Ole Thlirtu te in zavain Isua Krista mingin chibai vek ole tumah hian pathian thu pawimawh tak mai zirho na kan nei le dona kan thu pui tur chu Kawng Bum Boh ti ani don ani kanin ngana tur chang lo chiarila Jacob abung khat chang sum pahni thlemna tur sham tu chu a enga thole fia a nu in nunala lukhum Lalpan amah ngaihthlatu te nena thiam chu a mudon si a ti le thupuan bung ni chang som thi thlengin rin omin lo omro ti chuan nunala lukhum kapiang che ti hini se athu kan chiarte kan zatan lalpan malmin som ro se amen ole mathaya bungli kan chiar chuan Isua Krista thalera thlem tura hruai ani thu kan mu a ti chuan ni somli le zan somli lai mai thalera chuan a omani ti kan hriani chulai hmuna chuan ril tram takin mangang takin a oma chu tianga ril tram taka omlai chuan thlem ania thlem tuliana setana chu aron kalta ti chuan setana chuan lungkha chhanga chantir turin antivelani kha chu tiang chuan ani na apathian na kha hanfi avel te kha antumani ma se Isua Krista chuan alo hnial thazela anua chuan biak in chip zuma chuanin an hruai chhole a zuang thalai vantir koten lo choi chenga ti zong in pathian thu vek bible thu vek mangkhan an thlem ko level ani ma se pathian chu fia tur ani lo thu an hrila chu tiang chuan pathian thu vekin alo hnial thale ani kha chu tiang zel chuan avoi thumna thlemna chu an nei le ta a mathaya bungli chang som kan chiar chuan chu vele isuan a nena setan kalbo deiro lalpa I pathian che bai bukla amarong chau bolro ti zia kani ti mangin alo narle ani hemi tuma hi chuan setana chuan khopui zong he khovel mi le sa zong te kha kapeyang che atini khamo chu tiang chuan Isua Krista chuan har satna na me lo tak mai itan le katan Chhandam kan nihnan Kawng Bum Boh tak mai aron zo ani khang khlem na sang te kha paltlang talo selang tun huna hian nang le ke hian pathian thu ngaithlak ho na te zir ho na hun thra te kan nei don lo ani chu wang chuan kan tan a hlu em maya Isua Krista bak rin chan tur hi ke ni ring tu te hian kan nei chuang lo chu tianga thema omzo nu chuan Isua Krista chu Gethsemane huana chuan atong traya ti chuan zakopate zohanate ashwaya ni kha chutia tong trai lai chuan amangang ema ator tur angai to khan ahu phur ve ani mishing takin ahu phur ve em ani chutiang chuan Gethsemane huana tong train akalna chuan peterate a zohanate khalo ven pui turin atiani ma se anni chuan anlo ven pui thelo anlo muthuk sana nangnin min veng pui thena nge ti in aron zot ani chu tiang chuan peterate chu an chaw em maya chu ta chuan nge zirlai zir tur pawimawh tak mai kan nei kan ti chuan he mihring na hian chakna anei lovani Isua Krista ven pui tur po khan chakna an nei reng lo ma se an vo pung ero ana em thung si thu soi ringot hi alo ni lo anuna nun pui alo ngaya Isua Krista kan rin na po hi kan nun pui angai ani chuwang chuan Isua Krista na kan tan ator na zong hi kan ngai tu afo angai ni Isua Krista chu mangang takle beidong takin atong trai na hmuna chuna valet le a pathian hena chuan an tong trai le a ti chuan thing thi mai pon atong trai to lo abok khup thlop tamai ani alungai ema athan te chu thisen ang hialin aron farchuak ani kha
chung zawngte chu eng wang heng zawng hi tur nge kan ti chuan nang le ke Chhandam kan ni nan ani chu wang chuan Christian itan le katana Kawng Bum Boh tak aron zo hi I chui veng myang he niak Nung hi I zui ve ila ti chuan kaldan kan lo she thiam anga Isua Christian kan tan ator na zawng kan chui thiam huna chuan atana nun dan kan lo thiam to don ani Christian kan tan crossa mintlana kan tan athia kan sual zawng aphur zawa Chhandam kanita ti akhan kan lung oi mei tur anilo atana nung ve tur kan ni ti hi kan hriat avan pawimawh em ti chuan Isua Christa chu itan le katan ro rel ma adinga vuap thitlinin oma itan le katan cross apua lungai mang anana satak atuara cross rit tak mai chu mangai na awangin itan le katan apua ni kha chu wang chuan mangai mi hringte min tlan na kong hi han ngei tu teng u abum boh ani tira u mangai na heti khopana sahi kan chang let ve don lom ni pakhate lexual sim tur po om sela he khovela hian Isua Christa ron thi atum tho ani chu avan ro pui em chu tiang khopa mangai na sa chu nang le ke hian athlonin kan dong ani chu pathian hi mangai pathian avan ni em mangai phu pathian choi moi tlak choi moi phu pathian ani ziak tu pakhat chuan ti hian alo soya thalai te nena thu cha phek somruk pathuma chuan Isua kha kong eng kima kan en ton tur ani alo ti ni chu mai pola ni lo amah Isua Christa ngai khan eng tin nge alo soi zohana bung som pali chang ruka chuan keima hi kong le thu tak le nun nakani keima akal lo chu tu ma pa nen an thengai lo ati Shring nun Kawng Bum Boh zia chu Christa khan ashachiang ber ome chu wang chuan kan tor na te hi Isua Christa hian min hriat thiam pui ema he khovela lungai chang kan nei thrin chau chang po kan nei thrin na chang te po kan nei thrin Isua Christa nena hian I thlenang u kan tan Kawng Bum Boh tak lo zo to hian kan harsat na te kan lungai na te kan mang an na te hi ashe thiam em ani chu wang chuan min phur sak adu ani min phur pui adu ani min chok adu ani ti hi ishe thar leang u kan mang an na muna thu sop nuai lovin Isua Christa ring chungin iding chuakang u kan tluk na muna po tu sop reng lovin Isua Christa min Chhandam tu min tran pui tu a omani ti hria in kan tluk na muna tangin iding chuak leng u ma ison zelang u ti in kanin som tak meu ani korin thon khat bung som chang som puthuma chuan mishing tur thei ang cheulo chu thlemna reng in chunga a thlengai lo pathian zong arin om ani chuan in tur thei to kaliam chu thlemna in to aphal lovang in tuar theina turin thlemna rualin tlan chhuana kong siam ngal zo kang ti in heta po hian pathian mangaina ro pui tak chu kan mu thei ani nima sel hetik kovamin mangai tu le min hre thiam tu kan nei chung po hian kan vahan tang si lo em tiro u rin om taka be sham tu te chavin chatua nunalal khum an chang do na chu tiang chang ve tur chuan thei top kan chua angai ani nunalal khum chang tur hian tun huna hian kanin pe to em le kanin zo theu angai ani Isua Christa khan Jerusalem kha atra a Luka bung som pakhua chang somli pakhat le li ni kan sia chuan tin a thendon ruain khuwa chu a muta a atra chana o nanglul hian tun chung hian thamona tur thu hi lo shete ram la nima sela tuna azong I mulo nan a in thup to si a ti in Jerusalem kha atra roi mai ani ka ngai tua thina kan tun huna hian
lal Isua Krista hi ron omve ta sela Jerusalem atra roi ang mai hian ami te himin tra ve roi hian karing thrin ani eng vai nge min tra roi ang kan ti chuan mason tum lo ring tu kan tam to lu tu ka be sham pe lo kan tam to lu tu ka rong bol chak na le phur na po nei lo kan tam te em maya chu tiang zelin chau te tung ding tur pon chak na nei lo kan tam te em mai ani mason tum na reng nei lo chak na Isua Krista nena inlaichinna tha siam tum reng lo ring tu kan tam talutuk chu wang chuan lal Isua Krista nge hi kan tun huna hian lo om ve ta sela min tra roi hian arin om ani hetiang hian thalai ten hena thu cha phek somruk le palia alo ziak le a thalai tam takin an phun noi pui har sat na manga fia na le tlak cham na te hi Krista kha chuan ngoi rengin atur chuaka he in thunun na hi thalai ten nun pui an mamo em thlem na hnar thei tura an kharau ti chaka Krista ang ni Thlirtu le mi zenghet nei Thlirtu tur chu ani ti in aloziak ani avan poimo em tero u lal Isua Krista khan har sat na tam tak alo tur chuak to a chu tiang har sat na tam tak kara chuan phun noina ani ngai lo ma se ke ni chu hote te ya kan phun noya thil ho tham te ya kan phun thrin ani lom ni kan chan to ka kan lung oi lova kan du khop lova lung oi na reng kan nei ta lova ni ring tu in ti si lal Isua Krista nung zui tu in ti si lung oi na reng nei lo kan ni chuan kan in siam that avan hun ta em Krista nena in zom na nung nei lo chin chiana ani enzelila phek somruk le pathuma te hian alo ziak le a Krista khan no pang le thalai te kalkong bum boh ber te po alo zo to a hau sak na le om ol zom thot na te hi achan tura arut ngai hek lo alo ti ni hetiang ang lo tak mai hian ke ni chu om ol nuam kan ti ema lal Isua Krista nung hi kan van zui lo chiang em tero u ani chuan kawng bum boh ber te po alo pal tlang to a ti chuan hau sak na le om ol zom thot na te hi achan tura arut ngai lo hau sak kan du a nuam sa tak om kan du a chu tiang zelin om ol mai maya hun man ral mai kha kan du zok thin ani kan tun lai khove la thalai tam zawk te na kan nun pui mek chu hei hi ani tlat mai ni chu wang chun lal Isua Krista hi kan nun a hian lo lal berselati hi ka du thu samani lal Isua Krista kan nun a alal ber chuan amanen in zom na nung kan nayanga amanen eng kim kan tuar don ani har sat na mang an na po lo thleng se Krista nei tu te chuan lal Isua Krista nen kan paltlang thei don ani chu apoi mo lu tu kani chu kan ngai tu chian angai ani he hring nun kawng bum boh taka hian tunge kan nun min hruai tu le tuna hian inuna tunge lal bernia tu in nge inun kai hruai le in zot thewang u Isua Krista nei tu tele an nun kawng bum boh takara po an hruai tu atana Krista nei tu te chuan hlim na le muan na an nei ani ale makan huang hian lal Isua Krista nei tu te chu buai mang an na chhum ten ron chimin tui phone te chuan ron chim buai ma sela in nga na Krista an nei awangin chu tui phone te chuan a chim pil theilo Isua Krista chakna an rin chantlat ani masela Isua Krista nei lo tu te ero chu kan muang hian tui phone te chuan ron chima ti chuan an long te chu tui chuanin apil pui zel mai ani chu tiang chuan Isua Krista nei lo tu he khovela po kan nun min kai hruai tu atana Krista nei lo tu te chu khovel nom sakna ten min chim ral meka
khovel buaina le mang anaten min eiral mek ani chu wang chuan lali Isua Krista nei tura tran kan lak awan ngai em kan tana Isua Krista na torna zawng hi kan nei tu fo awan tul tak em lali Isua Krista nei turin theih top I chu tharang u tin kanin somani mathaya bung som buruk chang som ni le pali kan sia chuan tin Isua na zirtir te nena tu po in mizui adu chuan ma ni shom poi solovin across pu in mizui ro se atia tin marka zia ka ting hian kan mule a bungri chang som thum palia chuan tin mi pui ho chu azirtir te nen akova an nena tu po in mizui adu chuan ma ni shom poi solovin across pu in mizui ro se atile a lukazia ka chuan bung ko chang som ni pathuma tin ama vekin mi zawng nena tu po in mizui adu chuan ma ni shom poi solovin ni tin across pu in mizui ro se atini mathaya zia ka hian Isua khan azirtir te nena asoya ti chuan marka zia ka chuan mi pui ho le azirtir te nena asoya lukazia ka ve thung chuan mi zawng nena asoya chu mai ni lovin ni tin across pu in mizui ro se atini tirko pola nun angkha kan nei pawimawh ta ni chu tirko pola pon ni tin kati thrin ati angkhan thi san nun kan nei angaya kan thin chiat na te kan do theih lo na te huat na thin lung kan nei te el rel da thin lung kan nei te chu tiang zelin o na sual kan nei zawngte hi ni tina kan thi pui tur chu ani kan zawai tan ni tinin lali Isua Krista tan kan nun kan hlan turani tina ani chu wang chuan min kai hruai tu tan lal Isua Krista kan thlan achula Isua Krista min kai hruai tu min ti chak tu kan nei lo chuan lal Isua Krista nen in zom na nung kan siam angai ani chu mi ni lo chuan chak na kan nei don lova engtin nge chatuan ram kan thlen theyang Isua Krista nge in ke hi kong le thutak le nun na kani ati ke ma kal lo chu tu man pan nen an thengai lo ati ang khan Isua Krista nei lo reng in chatuan ram kan chang don lova pa mel kan mungai don lo chu wang chuan unaw du tak lal Isua Krista nei turin inlaichinna tra siam thar le turin ka ngen cheni hetiang hian lo soidon ta ila ngai zawng kan nei thina thalai ten abikin kan hre thiamang kan ngai zawngte kha atira chuan kan hre chiang mi lovani tero mel hriat ngai po an ni lo ma se phone number kan hanin dila kan hanin bia a ti chuan kanin bengun tela kan lowin ngai na ta a tha alo vei meu chuan in ngai dat na tangin in mangai na alo pianga ti chuan kanin bengun tel zela inlaichinna het zawk kan lo nei thin ani chu tiang che chun pathian nena inlaichinna siam hi pawimawh a pathian kan biaka o kan hriat fo angai ani pathian mangai turpon pathian nena kanin biak fo angaya kan ngai zawngte kan biak fova kan ngai na a kan thlal ang chi khan pathian hi kan benguna kan betam ani chuan kan ngai na in kan thlal em don aloni pathian nena inlaichinna tra nei tur chuan athu kan chiar ngun angai Bible hi pathian o kan hriat na ani awangin Bible chian hi kan nei nge angai ni chu ni tina nena nun kan nei thena turatana pathian nena inlaichinna tra siam turatana kan ti mak mo ani adot le achun enge kan ti chuan Bible chiar pi lama trong try na nun kan nei angai ani trong try na hi pathian kan biak na om chun ani a chu tiangin o kan hriat na chu Bible hi ani athu kan chiar tangin pathian o kan hria a chu tiang chuan kan trong try chawin pathian hi kan bia ani chumi ni wang chuan trong try na le Bible chiar kan kha tham vai chuan pathian na kanin laichinna te hi alo hniama pathian thungai sakna kan lo nei lova
pathian ngainat na kan lo nei lova pathian zuna kan wai thei lovani lali Isua Krista zuna wai tur chuan achan chin kan chiar tam angaya amah kan biak hnem angaya amah nen kan len dun angai ani mishing na po kan kom ngun le kan kom tama piang ta chu kan ngai na thin chu tiang chuan lali Isua Krista hi ni tinin ikom thinila ilen dun pui thinila ti chuan chak na kan lo nei anga in sum theina le thil ti theina kan lo nei don ani lali Isua Krista khan he khovela hian Kawng Bum Boh tak itan le katan turin crossa Calvary crossa itan le katan anun aron hlan ani kha kantan engkim min tor sak to a korin thon khat bung kha chang som thum pakhat kan chiar chuan lali Isua Krista chu kantan fin na te thiang lim na te tlan na te fel na te kantan pek ani to thu min hril ani chu wang chuan lali Isua Krista kan nei phot chuan nun thiang lim kan lo nei theianga van pompui tlak nun kan lo nei thei don alo ni he khovela lungai na te mang anale har sat na te tok thin ma ila Isua Krista kan len dun pui chung chuan khang lungai mang anale har sat na te khan min ti thu don lo na in kan om ngai don lo ani ti kan hria thar ka du ani chu wang chuan lungai mang an har sat na te lo tok thin ma ila Isua Kristan kan tan Kawng Bum Boh tak aron zokha ngai tu fong u kan tor hi chu alane plutukani chu wangin har sa deuh ma sela lali Isua Krista neina tur ani phot chuan i bei shram ang u thei top i chu shram ang u ti in kanin cha mol ani Jacob bum khat chang ni chang thuma chuan ka unau te u in rin na fi na chuan chelna asiam ti hria in thlem na tin reng in to hunin lom na hlira ngai ro u ati avan tha em he thu hi fui na thatakani te ro u in rin na fi na chuan chelna asiam ti hria in thlem na tin reng in to hunin lom na hlira ngai ro u ati keima ni alungai na har sat na le mang an na beidon chang lo nei ma ila heng te hi kan rin na fi na ani fo thin chu wang chun lali Isua Krista tan kan nun to chuan min om pui dona min tran pui don ani chu wang chuan heng te hi kan tan rin na fi na ani a min ti chak tu ani a lom na min thlen tu tur alo ni chu avan ro pui em chu wang chuan u nau du tak tu na idin mun atang khan nung tol lovin mason turin tran lang che chu kan ti turani malam panin ikal zelang u lali Isua Krista chu kan tan crossa aron thi a anun aron hlan to ti chuan cross hi thlirin Krista hi kan nun lai mu bera inei thevela chakna tharin ni tin thuam thar kan ni anga lali Isua Krista chu ni tina len puin heng khovel thil lungai na te beidon na te harsanale mang an na te hi ne alo ni anga chu tiang zelin nom sakna zong kan ti te khovel par moi na te hian min chim boima se ro lui suakanei kan ti theidon ani chu vain khovela kan la chama kan ramlun turvan kanan kan na thlen lo awangin boina le mang an le harsana te po kan la to kang chunga te po chuan Krista ivuan tlatila ibel tlatila he Kawng Bum Boh takan zawh te po hi lali Isua Krista nen chuan lom takle lim takin kan zawh thei don alo ni chu wang chuan Chhandam tu Krista nei turin tran ila tharang u lali Isua Krista chuan itan le katan Kawng Bum Boh tak zo in crossa chuan Chhandam kan ni nan thiih na aron tuara tun huna dam na kan nei theina turin chatuan nun kan nei theina turin ani chu wang chuan ni tinin tran ila tharila mason zel turin pen khat tala mason turin thei to chuin ibei zelang uti in kanin som ani athu kan soite kan zatan lalpan malmin som sak thero se amen